15 CMMG mo 308 ang mga chuan ang hi semi auto niya pistol ang atir thai ani chuan scope hi Buckmaster ang mga ni hian dahil adjust thaya akala thai zong hi ama hian 1000 yet akap thai chuan silai kap thang ho athiam ke mani aya thiam deuh ho hi chuan 600 to 800 yet ka nan nuam an pitok viau ke ni chuan 100 yet chau ka tu kan naya chu chau kan lakap USA a sapui zong zong hi anok out thai vak motor ke kui bak pai kap tak tak tu chu ni kui oi to caliber lian mo kap na ari coil adalo he he ông sẽ cho ngồi rồi amor analo ok hati sa ta yang bela a thome ro chu aring khop mai noi chatan ko a handle ve thei ni ya lo lo chuan hi Winchester XPR mo 350 Legend Winchester po hian asilai mo alel lam inang lo hi tam lo to ka kanom na hian legalin sa kanan aman thayani chuwangin hayaya amulian chirang rang 65 crit more te tin 308 te awm chok mai chung zinga chuan ani hi 350 ni caliber mo chuan magazine hian muthum chok alenga ma chuan thun chin kar lawang safety tan chuan ma hi ball action ania action lai ta ka chu kan por chok thaya chuan scope hi busnel kamanga ai chu mani du sa mani du zong zong ai zani man vel la kan yawangin thatok tura kan mai eng wangin keima personal big ta ka than ti chuan a smooth treme ma ton ka pop pop mai ni ama hian smooth tra a tuai nuam mai ma chu wang chuan hei thang big kan dia tin accuracy atum ni lam aka ni lam zong hi a lo ve mai ma ama he safety ne ya hei di hian hetia kan ti chuan aka thei to a pok thei lo hrim ta chuan silai tam tak hi safety kan da chuan a lo thei to lo te om ta e silai big hi safety kan da to nu apo hei kan meta di hian a lo thei ni spotter ke mo ti chuan a puak thei chuang lo safety dareng chungin a lot thei ti lai taka kha sẽ lại đằng số lọt thầy lâu cái o lot thei lo tam takan om ti chuan a safety om na hi Savage te Ruger te chang chang ama Ruger khati lai hen ama Savage chu em chung de wa hen ama mani ku zung puya du thu sama saka mo ka han tin to nuwa e la ya kom lu to kami safety han wa hon ta kha a boi thak ve thila wa helai chu all same ma het lai te hen ama bangin angai yang reality tak taka mananuam ang wangin nge 350 Legend hi legal ani big ti chuan straight cartoon an manga ai silai mu a cartoon hi a straight top ani hi straight cartoon angil top chuan hemi ma ka silai ni masak kha tilai hian ti hian a reka more zoom deuta kha ho kha an phu na lutuka sarkari na phal lawani heng ho hi atlang puin 300 yard chunga chuan sa ka hlum thei tiania 300 pialam hi chu an recommend lutuk lo a ka hlum tho mai thei ama ro chu atlang puin 300 200 150 100 vela san an han thina chunga tang chuan an tok vel viawani a hor let analo a hor analo turami ta ki fret ve tlat maya a fret hi sachan tak taka chuan thing tanga amo thing ko ngai amo rem lo deuh maya silai kan vak nga po heavy chelu lo turin a flat hi kan door kama Florida an door kan zuara chuanin Tennessee a door tharan la paperwork an la ti tel lo ni an ti tel hun huna April Zin ni ka tak lut to ka mo
hianin shooting range kan kal do na tuna hian kan in drive phei me ka kan silai ken ho kha enge kan nei rifle pati le pistol pathum màนี่กันสู้ตัวมั่วเลยฟิตตัวนี้ up front กับ3,000 3,000 เลย Cheer cho cặp. Của em ăn. Xong xong với lộc sư. wow Roti bela. Afulo. Oh. a thira so mi kan target in car thir so aka thei boka target so tum photila number 1 achu okay thir kan tum sinang voi khada fuwa voi thum cái chân mù level chia cái này tôi cái kia tôi nghĩ thiệt ở top man anh uống về đấy mày hay bay phim na ok rile nga là tôi nak han thiệt khát chứ voi li cái cặp voi li cái phụ về lâu này tôi nak chọn target pa ngay top na niang tu na hian thir Metal sa tubro, tuna ang kabek so CLMG 308 amun ka pani kan lata shooting na mun ka mo ado kan ka
chuan chuan target pahnih kha kan ka tawm hlawm a enge kan an dawn kan check ang Tim target film sih fu ya, Not bad, man. yeah Yeah, hết tấm bằng chứ. Inva, leisure đã khách ngài. pathum ka ka pa ei chu tle min at fu mel lo deuh ni Chuan Cáp lệ tên đi chứ. a silai mu hi right ang aba Som tên mong nga lên này ka à. lai thi winner zirin Som tên mong nga lên này à. Akak tir phal chứ chuan. Let's go. Chuan. Cái tay mà đi tung máu à. Có mi cái nôm target thar này là chuan mo. oh Target thar. ya target thar kha pahnih chiami kan nei a Yeah. kan te fel fa la mo Rules. Money mesh clean back. adik che ka chuan ceasefire le to chung om le thei to lo ni Make sure you have eye into your Anh dầu hóa thể. as pistol Anh lọt để phốc đi. ipahnih kan hmanga amu nen chuan he lampangah hian pistol pakhat kan hmang bawk a i pistol te kan min lo saw ve chin la Ruger Ruger SR9C ni okay a that mel hle mai an nal reuh hle mai a te kan ai khan claim in a te dewa hit ever this is like that hey head deeper G nang rifle kan có sát rồi khi đó có bạn pistol ni thiam view mo ka in tia hei karina in kalo thiam lo ka alo renga ama kat voi ni tu kap chin to masela arrange khat claim na nai dewa tu 50-year veterinary nine ka har Stop, sao cái gì? Anh cứ tận ra đi. phải de anga ti chuanin kan mang zo chu ni mai ceasefire. At this time, bring your cases to your firearms in case of the fire.